ZPM sorkar hian insawi thiam phet tum lovin thu dik tak sawi ngam mai rawh se. Vawiin hi April ni 17, 2025 ni nga ni a ni a. Mahni lawk khan Kulhpawn Monitoring Pu Lian Hmingthanga ZK Biker in Sakawr tui chhun kawng siam a khik nasat zia a sawi leh a hmun ngeia a kal chilhna video leh a thusawi te kan rawn dah tawh kha. Hemi chungchangah hian zpm General Headquarters in Press Release a rawn siam a, Pu Lian Hminga ZK Biker in a chhan letna a rawn react na hi thlirin i han ngaithla ho leh teh ang. Awle, kulh pawn monitoring chuan react tur kan nei leh lawk a, a ngai teh bawkin kan la ngai teh. Chu chu thla a lova kan seh tlat kan seh ngat ngat lai. Sakawr tuichhun kawng Departmental Works lem hmanga an thawh mek chu Adviser to CM TBC Lalven chhungan a tlawh chungchangah zpm Headquarters chuan press release a siam a, chu PR chu kan react lawk dawn a ni. Chanchin thara an PR chhuah chu lo thlir ho lawk ila. Inrinni khan Adviser to Chief Minister Finance Pu TBC Lalven chhunga mla chuan a bial chhung Ramrikawn to National Highway 54 via Sakawrtui chhun kawng siam mek chu a tlawh a. He kawng hi kum 2024 December thla atang khan plain cement concrete a chhun tan a ni a. Tunah hian 60% chhun zawh tawh niin he hna hi kumin May thla a zawh tura ruahman a ni. Kilometre thum leh a chanve a thui PCC a chhun tura ruahman a ni a. Pu TBC Lalven chhunga chuan he kawng siam mek a, hmun thenkhat khi leh hmun hnih a siam that ngai awm chu mi thenkhatin thuneitute hnenna thlen mai lova social media hmanga insawichhiatna atana an hmang chu a zia lo hle a ni a ti. He kawng siamna atana mix design ah hian cement bag khatah balu chen hnih leh Ruara chen thum hman thin niin cement pawh hi tual chhunga mi hmang lovin Ordinary Portland cement hman a ni a, kawng hi tlo leh tha tak tura siam a ni tiin hmun tlem te kawng siam zawh tawh khik avanga hetia kawng chhe ta vek anga social media a thehdara mipui rilru hruai pen tum chu intih hmingchhiat tumna hrim hrim a ang ber niin a sawi. Sakawrtui chhun Local Council President Pu HS Lalnghakzuala pawhin bialtu mla Pu TBC Lalven chhunga'n bial chhunga ngaihsak thu leh kawng chhe Kumhlun, siam a ni ta chu lawmawm a tih thu a sawi a. Thu thehdarh kawngah a tha lai ti lang lova, feet hnih khat lek kawng khi thehdarh a ni chu pawi a tih thu a sawi bawk. Adviser chu CM Pu TBC Lalvenchhunga hi Mizoram PWD atangin Pu Lalring Ngheta, SE leh Sakawrtui chhun Local Council ten an tawiawm bawk a ni. Awle he zpm Headquarters PR ah hian Sakawrtui chhun bialtu mla TBC Lalvenchhunga thusawi hi han comment lawk ila. He kawng siam meka hmun thenkhat khi leh hmun hnih ah siam that ngai awm chu mi thenkhatin thuneitute hnena thlen mai lova social media hmanga insawichhiatna atan an hmang hi a zia lo hle a ti a ni mla hian. He a thusawi hi a zia lo hle zawk a ni. A thusawi zia lo tak pakhatna chu he sakawr tui chhun kawng siam mekah hian siam that ngai a sawi hi hmun hnih lek a ni lo. Hmun hnih lek siam that ngaia a sawi hi dawt a ni. A hmunah ngei kei hi ka zuk kal thin a, ka mit ngeiin ka hmu a, ka mobile phone in video te pawh ka la thin a ni. Social media lamah pawh video ka rawn pholan tawh thin kha. Eng pawh ni se hetianga mla ve meuhin thubelh chian dawl lo press release a a sawi hi zia lo zawk tak a ni. Tin bialtu mla hian kawng chhe ta vek anga social media a theh darh tia a sawi hi a zia lo leh bawk a ni. Pahnihna ah chuan mi tumah in kawng hi chhe ta vek angin an sawi reng reng lo. Keini pawhin kan sawi hek lo. Kan sawi zawk chu kawng chhe vek ni lovin kawng siam zawh hma hma siam mek a nih laia hmun tam tak a khi nghal ringawt mai leh hmun li hmun nga vela a khawk repair ngai a awm nghal ringawt hi ni. Kawng siam hi chhe ta vek tiin tumahin kan sawi reng reng lo. A khi lai leh chhe lai eng emaw zat a awm thu kan sawi mai a ni. Mla ve lai si mipui hriata thubelh chian dawl lo a sawi hi finfiah nan englai pawhin a hmun ngei a en ho pawh ka cho reng a ni tih hi lo hre teh se. Tin, mla TBC Lalven chhunga'n Social media a insawi chhiat nan an hmang hi a zia lo hle a tia a sawi ngam hi hei pawh hi a zia lo hle zawk bawk a ni. A chhan chu a pu duh tak pu duh a, Chief Minister berin hna tha lo apiang chu video a ti viral zel turin a thusawina hmun hrang hrangah mipuite min chah thin a ni. Chuvangin Chief Minister sawi ang ngei hian Sakawr Tuichhun kawng Departmental Works lem Contractor ni lo contract thawh hna tha lo lai pawh hi kan rawn ti viral ta mai a ni. Chu kan CM thusawi chu han thlir ho lawk ila. Mahni khua theuhah kan VC, kan NGO te party tin ten heng hnathawk ho hi lo vil zel ang chu. An hnathawh tha lo in hmuh chuan a video in rawn thawn ula ti viral zel bawk ang chu. Tichuan keini action kan rawn la zel ang. Hnathawk chhia hi an awm tur a ni lo tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan. Awle, he thu hi hmun khatah mai a sawi lo. Chief Minister hian hmun hrang hrangah a sawi thin a ni. Chuvangin sakawr tui chhun kawng hnathawh tha lo tih viral hi thil sual a ni lo va, dawt a ni hek lo. Thu dik tak a ni a, social media a kan post hi thil dik tak tih kan ni bawk. A chhan chu kan Chief Minister ngenna kan tihhlawhtlin sak vang a ni. Kan Chief Minister duh ang takin kan ti zawk a ni. Sakawr tui chhun kawng chauh ni lo. A tul ang zelin hna tha lo apiang chu kan rawn ti viral zel dawn bawk a ni. Chuvangin mla TBC Lalvenchhunga hian social media a insawi chhiatna atan an hmang hi a zia lo hle a tia a sawi ngam hi a zia lo hle zawk a ni. Social media kan insawi chhia a ni lova, kan Chief Minister thurawn ang ngeiin hnachhia kan sawi mai zawk a ni tih hi lo hre teh se. Tin Sakawr Tuichhun bialtu mla hian mi thenkhatin thuneitute hnena thlen mai lova social media hmanga insawi chhian atan an hmang hi a zia lo hle a ni a ti bawk a. He mla hian ama bial chhung Sakawr Tuichhun kawng siam chanchin hi a hre tlem lulai deuh nge a haider. He sakawr tui chhun kawng chhia hi a chhiat hma daih tawh khan thuneitu sang ber Chief Minister hnenah kan lo thlen daih tawh zawk a ni. Kawng siam chhiatna bul tumtu ber a chhiat chhan ber chu system chhia a ni. Chu chu kan thlen tawh. Contractor pawh ni lo hnenah Dan lova restricted tender lem hmanga zpm sorkarin pek an tum hi Chief Minister hnenah kan lo thlen daih tawh a ni. Amah kan CM ngei pawhin Assembly House-ah ngei pawh tap chungin min ngen tih a sawi kha a ni. Chu chu i han en ho leh lawk ang u. Amaherawhchu kan hriatthiam anga hrethiam lem lo, dam thei tlat lo, lo tuar thiam lo riau mai kha Eng emaw zat hi media lamah te mi an lo awm a, an mi beisei dan leh hmuah dan nen khan a inmil thei lo tlatin an hria a, ti tak zeta tap chunga min rawn ngen te an awm a ni. He video ngei hi he sakawr tui chhun kawng system dik lo hmanga pek an tum pe lo tura kan ngenna chu a ni. Chuvangin he sakawr tui chhun bialtu mla hian He hnachhia hi a chhiat hma hmain a zung kar phawng tumin kan lo bei daih tawh. A rah chauh sawi ṭilh kan tum lo va, a zung kan kar tel bawk a ni tih hi lo hre ve tawh sela a lawmawm khawp ang. Tin zpm Headquarters Press Release hian Sakawr Tuichhun kawng siam hi Plain Cement Concrete an ti a, hei hi a dik lo. He kawng siam hi Rigid Pavement an ti a, Plain Cement Concrete ni lovin Plain quality concrete emaw pavement quality concrete emaw tih a ni zawk. Ruling party ve meuh si, technical thil pawh hre chiang lova PR an siam hi a zia lo khawp mai. A dawt leh ah chuan an ti dik tawh turah ngai phawt ang. Awle tichuan system dik kan ngenna avang chuan kan siam pawh hian restricted tender lem approval a lo sign tawh chu a cancel leh a. Open tendering kan ti ang tiin Assembly House ah ngei a sawi nih kha. Keini pawh kan lawm khawp mai. Kan Chief Minister pawh i kha thil a tih avang khan kan fak nasa viau a ni. Pu Dua kha kan fak tak mek meuh a ni. Khatinga a cancel leh a open tendering kan ti ang a tih khan kan fak lutuk, kan lawm lutuk. Nimahsela. Chumi hnuah chuan mak deuh maiin dan ang thlapa open tender a ti leh si lovin thuneihna hmang sualin dan pal zutin departmental works lem hmangin a hma a pek an tum contractor pawh ni lo hi an pe leh ta tho a nih kha. Hei hi a pawi tak zet a, he system dik lo hi sakawr tuichhun kawng chhiatna bulpui ber pawh a ni ta chiah reng a ni. Restricted tender dik tak a awm alawm. Open tender dik tak a awm alawm. Departmental works dik tak a awm a ni. A eng ber pawh hmangin thawk mai se a tha vek. System dik a nih chu a lawmawm vek tuman kan sawisel thiang lo. Nimahsela, system dik lo, dan lova duhsak zawng party mite contract hna inpek leh ringawt thin hi chu ram hruaitu dik tak te tih dan tur a ni lo. Tin, ringtu tha tak te tih dan tur pawh a ni hek lo. Hetiang thuneihna hmang suala dan pal zut a, duhsak zawngte contract hna inpek hi chu ram hruaitu tha lo leh ringtu tha lo, ringtu dazat ho ti awm tawk lek a ni. He sakawr tui chhun kawng siam, corruption lian tak departmental works lem hmanga contractor ni lo hnena pek hi a bialtu mla pawh hian a hre ve ngei tur a ni a, insawi thiam tumna chi ni lo. A hnar fim bawk si lo, system dik bawk si lo, hna tha bawk si lo ah hian zpm sorkar hian insawi thiam phet tum lovin thu dik tak sawi ngam mai rawh se. He hna ah hian thiam thu sawi tur kan nei lo, a pawi kan ti khawp mai. A tir atang reng khan kan thuneihna hmang sualin dan pal zutin system dik lovin he hna hi kan party mi kan lo pe a. Departmental works lem hmangin contractor ni miah lo kan thawh tir a ni. A tir phat atangin a hnar a fim lova, hna hian a tuar ta a nih hi. Chuvangin zpm sorkar hian thiam thu sawi tur kan nei lo, kan ti dik lova, mipuite hriatthiamna kan ngen a ni. Vawi khat mah hetiang system dik lo hmang hian kan party mite contract hna kan pe tawh lovang. Chu chu keini sa i puansin sorkar tih dan tur reng pawh a ni. Chuvangin. Pathian leh mipuite hma ngaihdam kan dil a ni ti mai sela kan rilru pawh a dam ang. Tin, Pathian pawhin a ngaidam ang. Nimahsela chutiang ti duh lova an dik lohna leh an thiam lohna ngei ngeiah pawh thiam thu an sawi char char reng a nih chuan Pathian leh Zoram mipuite hian kan ngaidam ngai lovang. Chu chu inthlan leh hunah a chiang khawp ang. Thuneihna hmang suala dan pal zuta duhsak zawngte contract hna pek chungchangah hian campaign laia zpm mla candidate rual ho an intiamna te kha Zoram hian kan la hre reng a ni. Chu chu han ngaithla ho leh lawk ila. Chhung leh khat, mahni mi leh sa leh midang tute pawh duhsak bikna lakah ka inthiar fihlim ang. He an intiamna hi kan mla rual ho hian hre reng turin kan duh mai ni lovin zawm ngei se, an tawng hi um phang ngei sela kan duh a ni. Sakawr tui chhun kawng departmental works lem atang hian inhmu chhuak sela, kalphung thar lem ni lovin kalphung dik takin kal sela kan duh bawk a ni. Tin, zpm General Headquarters PR ah hian Sakawr tui chhun Local Council President pawhin Thu theh darh kawngah a tha lai ti lang lova fit hnih khat lek kawng khi theh darh a ni chu pawi a tih thu a sawi bawk tih hi kan hmu bawk a. Sakawr tui chhun kawng siam video kan lo tih lan tawh kha kawng khi hi fit hnih khat lek a ni lo. A khi hrim hrim phei hi chu measuring tape in teh chiah ila chuan Fit mai ni lovin meter tam tak a ni ang. Local Council Chairman sawi ang hian fit hnih khat lek a ni nge ni lo chu han en leh lawk ila. En lawk ang a hei hi. Hei tunah hian a chanve aia thui hret an zo deuh chauh a ni a, an la zo lo nasa a tunah hian hei han en ta ila tlai hi a khi riah ruah tawh mai a ni ti hian tlai te pawh hi ti hian. Hei ka zuk kal a ka zuk en chiang a tunlai sawi a tam riau mai hmani ah pawh video clip mi lak ka lo share a hei hetlai te pawh hi hei phei chu a bal thuai ang tiang hi ni ta a ni chuan hei hetlai te pawh hi a khi vek ti hian a khi a tichuan kal zel ta ila hei hetlai pawh hi a khi a khi tan heng te pawh hi hei. Umm chu hetlai pawh hi khi nasa ang reng bawk a hetlai phei chu a cross in a khi nih hi het lamah nen thlang lamah nen ti hian khitah a khi chho vek ti hian. Hei zi nghal kawn chak lawk a nih chu sakawr tui chhun luh tan tirh hetah pawh khi zel a khi thui khawp mai khi khi mi thleng khian umm hei okay ka kun peih tawh le hetah pawh a la khi zel tlai pawh hian chutiang chu nia a khi thui khawp mai hetlai pawh hi helai ZK bike dinna lai tak pawh hi hei pawh hi hei khi nasa khawp mai hei pawh hi khiri a ruah mai ni a hna that phawt chuan an tih kha tiang hi a ni mai thei ni rei daih lo ang kum 15 chu daih lo deuh ang kum khat te chu daih mai thei tiang kha a ni. Hetlai a chhak lawk pawh hi en leh ila tuna kan lakna chhak lawk kha hetah hianin a kawng cross zawng hianin a khi tlang ruah bawk a ni hetah hian ti hian kawng thlang lamah a khi tawp a chuan eh hetlai pawh hian a khi leh bawk a hei pawh hi hei pawh hi a khi tlang bawk a ni hei pawh hi heti hian. Hei kha nia chuan hetlai pawn a khi tlang leh bawk a a chhak lawkah hian hetah hian khi nasa khawp mai chuan hei hetlai te pawh hi hei a khi rik riak bawk hei nakin a rawn khi nasa tial tial ang a fur a rawn thleng ang a motor in rap ang a hetlai phei chu. Kumin fur chu fur awm dawn khawp mai chutiang chu a ni leh phawt ang a nasa em mai hei heng lai te pawh hi khulai thlang te pawh khu a ni vek umm hei hetlaiah hian hetana khi viau bawk a ni hei pawh hi a dang leh a dang zel a nih kha. A thar zel a thar zel tih mai ila a piah zel kha kha a ni bawk a ni chuan hetlai hi en leh bawk ila hetlai mi pawh hi a khi lian khawp mai tawh a hei hi hei hi ni leh bawk ti hian khi tah hian chutiang chu ni ta chuan hetlai kal leh teh ang eh hetlai pawhin nasa. Hei umm a hna that phawt chuan chu chu ni mai a kha lak tur a tam riau mai kulh pawn monitoring chu li vawi li dinna hei pawh a khi tlang bawk hei pawh hi. Khitah kawng chhak lampang thleng khian a ni a chuan hetlai a khi tan hi khi thar a nih hi tunhnai khi thar hei hi a la rei lo sin te a khi leh riah tawh hi a nasa tial tial dawn a ni nakinah chuan a khi zau tial tial ang a a khi lian tial tial dawn a ni chuan saw lai sawn en leh bawk ila khi ning ka hriat lai pawh hi aw a nih hi hei pawh nasa hei. Hei chu Burma lir nghing pawh ni chiah lo departmental works lem lir nghing a ni hi hetlai te pawh en leh lawk ang hei hei pawh a ni tho hei pawh a tam lutuk a peihawm tawh lo khatiang kha maw hei bul ka kal dawn chauh a nia kem khat pawh ka la kal lo nia kem chanve vel khatiang kha a ni tawh a nia a buru em em heng te pawh hi. Departmental works lem lir nghing ina a sawi chhiat a nih hi buru lutuk hei aw chuan hetlai hi a ni leh bawk a khua kan lut tan mahni lawkah an siam zo chuva ti hian an repair leh nghal ringawt a ni. Hetiang hi a ni. Aw hei khaw luh tan tir ho pawh a hma pawn kan hmuh tawh kha hetiang hian hei. Umm helai pawh hi an siam zo chauh a an repair leh nghal a. Siam zawh hma hmain che tan leh der a camping chhawng hin atan hma a chhawng khat a chhuak ho an lo da leh hman ang deuh kha a nia. Khi khi contractor ho tui supply tu nia ka kawm zo chiah tunah khan ka lo au ding a heng te pawh hi hei ani pawh khan tui ka supply a tih an cement pekna tur vel an cement chawhna tur a hi amaherawh chu a kawng tui pekna tur hi chu a ka supply lo tluk a ni tih a zeuh zeuh chu chu pawh chu a tirah vawi khat te emaw an peng a bak chu an pe tawh ngai lo a ti a ni chu chu hei hi a ni leh ta. Helai te pawh hi khaw luh tawn tir tak tak a ni ta a nih chu tian a khi riah ruah mai a. Tuna mi khan tuna tui chawi khan contractor ho tui supply tu khan ah min hrilh dan chuanin hei ni nichina kan hmuh kawnga an lo dah khan nimin ah an rawn repair a tia tichuan an rah chhiat loh nan heti hian an hei helai te pawh hi khi a a khi hi a tam lutuk a maw lak sen pawh a ni lo chuan aw ti hian hei an rah chhiat loh nan tian an dah tawp mai a ni. Hetiang chu repair chi pawh a ni lo a, dik tak chuan vuak chhiat leh vek a, kar chhiat vek a, a thar a siam tur a nia. Rigid pavement te hi chu repair chi a ni lo khatiangin buru khawp mai, buru tak a ni. Khi tlai mi pawh hian repair tawh ang khawp mai. Siam zawh hma hmain tiang hi ni tawh a nia. Umm ti hian hei kan hmu ang a ti khuan a khi vek mai ni ti khuan maw buru tak a ni hei hi tuna contractor ho hnena tui pe tu a sawi ang khan tla hi nimin nge ni nimin piah vel an rawn repair a tia hei chutiang chung chuan tiang hi a ni ta a nih chu. Hna pawh la zo lo a hmasa lam chu tiang hi ni leh der tawh buru khawp mai kal phawt ang aw he heng te pawh hi ni vek hei ka ding in ka chhuk peih tawh lo a tam lutuk khu mi thleng in khutah khuan. A khi tlang tha deuh vek ni tikhuan heng te pawh hi sin te te in a kinah hian zau tial tial dawn nasa tial tial dawn hau tak lutuk. Hetlai pawh hi hei khaw luh tan tirh en leh lawk ila khi tak a ni ti hian a khi tlang tawp mai a ni sawn a tawp thlengin. Chuan a thlang deuh hian leh ta ila heta tang hian hei pawh hi a khi tlang leh a ti hian khi tlang leh vek tah chuan hetah pawh a khi hei pawh hei pawh hi khi tlang a ni khi tlang tir lekin a khi zau tur lekin a khi zau tur thu thu tak chu a khatiang kha tam lutuk hemi khawt luh tan tir a chho pawh hi khi tam lutuk eng awm lo e tin a su deuh a che thei tina mi lai kawng bawk hi hei thenawm thenawm pa hianin a neitu pa hianin in neitu pa hianin a su thei tih chu tlai phei hi chu Burma lir hi ni lo dip hei hetlai te pawh hi ka chhuk peih tawh lo a tam lutuk a khi tlang ruih hei phei chu zau tawh a nih hi nichina mi chiah kha khilai khi ni ta a ni ka chhuk peih tawh lo a khi tlang vek ka tih kha a khi tlang chho vek ti hian a nasa tial tial dawn fur a ni chiang a a buru leh zual dawn a ni. Cement hmanga tha mahse tui a that loh chuan to chuang na ang. Turu ngem hetlai phei chu a a nasa lutuk a nih hi. Khi khi tak khi chho tlang vek. Chhi phir kawng maw? Aw ani chu buara te an phah vek a tui an pe char char a hnawng reng a. Sihphir kawng chu tha tak a ni. Thei aw a va han tlo dawn lo tak. Enga nia chhia chu ni leh nghal deuh mai e. In pek hma pawn a khi tawh. A tuk a khi leh nghal maw. Kai a tuk tuk leh khi nghal te chuan engtin nge buai thlak khawp aw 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 mahse hei hetlai pawh hi khi viau ania a khi tho heng te hi en tail a teh khin nan hei a chunglang khi chauh kha chu pawi lo thei ta awm a, mahse a khi tlang vek mai a ni hetah hian maw a hnuaiah leiah thleng hian a khi tlang vek a, tichuan en leh ang hei pawh hi hetlai in then phawk hi a ni ta hei. MZU road ah kha chuan hetiang tiat pawh hi awm lo a ni dik tak chuan kum nga a ni dawn tawh ta hei chu hei tun hnai lawk ami a ni ta an la zo lo a hnah pawh hi chuan en zel ta ila a pang hi le hei le aw tikhuan hei a ko tlang a nia ti hian khu khu a chhuat chung zawl a nia hei ko tlang a ni ta a ni ko tlang pang zawng khu khu a khi tlang vek hei hi. Kan engineer te ni tinge ngai ang le. A chunglang khi mai mai kha chu ni se mi a pawi kha rinawm vak lo a amarawh chu a rawn khi tlang a tan a tan tlang tlat mai hei hi chu hei chu lei hian a hnuai a pang en thei lo ta a chhak lampang hi en leh ta bawk ta ila a khi darh nasa mai sia hi en leh chin ang a pang hei hi a khi tlang ve em e khai hei pawh hi a khi tlang vek a ni hei pawh hi a chung lang chauh chu ni se khi tlang lo se la chuan a pawi hi kan ring lo ve ringawt a hei a chhak lawk a bul chiah mai pawi khi tlang bawk a. Khatiang kha a ni. A zia lo hle mai hetlai pawh hi khu khur atanga rawn chho khu hei khi hi min a hliah khawm a keu chhin teh ang paih ber hnah ro hi aw hei pawh hi hei a dang ang tho kha a ni a khi tlang vek pawi hle mai tlo lo ang tih a hlauhawm tlat mahni khan kan ti nual tawk a duh tawk tawh rih phawt mai ang tlai hi chu. Sakawr tui chhun kawng chu a pawi em em ber a chu hemi a khi hi chu thu hran ni ta se la hei a khawk tiam tuam tuam a ni tunah pawh hian tikhuan a kawng siam zawh hma hma in a chhi nghal ti hian maw hetlai pawhin repair tawh a a repair tak tak thei lo hetiang rigid pavement hi chu chuan. Khi mi chhakah pawh hian repair bawk a chhak leh in repair bawk a a tha lo khawp mai hei tha lo tak a ni hei zau zel dawn a ni. Heng te pawh hi a khawk tiam tuam tawh mai hunlai te pawh hi hetiang hi pawi a khi satliah ai chuan a zau zel tur a ni a. Hei kawng kawng ko tlang te pawh a bal nghal der bawk a tlem tlem. Heng lai pawh hi repair chawp leh tawh a nih hi chuan hei a tlo vak dawn lo tih chiang a he ko tlang te pawh hi bal nasa lutuk tawh hetlai te pawh hi zuk hnawh leh tawh a nia. Tha lo khawp mai. Aw le, kawng khi tam zia leh thui zia chu tikhan kan hmu ni. Khati chung pawh khan kawng khi zawng zawng kan tilang seng vek lo zawk a ni. A khi lai a zualpui chauh kan tilang a ni. Khang kha fit hnih khat lek a nih leh nih loh chu tikhan Zoram mipuiten kan mit ngeiin kan hmu vek a ni. Hetianga zpm Local Council Chairman in an sawi hi a zia lovin zpm hian dawt sawi an sim dawn lo tih chu mipuiten kan hre nghal a ni. Khi zawng zawng hi video kan cover vek seng lo nimahsela thlirtute chuan a thui dan tur chu in lo hrethiam vek ang. Khati chung pawh kawng khi fit hnih khat lek an han ti duh hi zawng mipui bum tumna bawk a ni. Hmunphiah sawhthing thlai thar lei DRH dah thlengin Zoram mipuite zpm sorkarin min bum mek ang hian sakawr tui chhun kawng siamah pawh hian a khi lai chu fit hnih khat lek tiin mipuite min bum an tum leh a nih hi a zia lo khawp mai. Kalphung thar fit zet hi chu a rapthlak a ni. Kalphung thar fit nge kan rin ang measuring tape fit chu chu ni mai. He sakawr tui chhun kawng siam chungchanga thil pawi tak chu a hnar a fim lo hi a ni. A hna a chhiat hi chu thuhran ni se A hna hmuh dan system dik lo lai ber hi veiawm ber chu a ni. System dik lo bawk, hna chhe bawk, pawi tak a ni pawi tak. Nimahsela, a hlawkna teltu tan chuan a hlawk khawp ang. Kalphung thar hawng 440 a ni ringawt. Restricted tender lem te, open tender lem te, departmental works lem te hi ringtu tha tak Lal Isua zuitu ka ni inti tan chuan tih chi ni lo. Lo ti tawh thin atan pawh sim hlen vang vang chi ni. Ka pha lo, kei ngei pawi ka bang bik lo. Nimahsela ka sim hlen vang vang. Thlarau nun tan a pawi a. Tin kan ram leh hnam tan pawh thil pawi tak, corruption lian tak a ni. Sim ngai apiang chu sim hmak hmak zel tur. Hindu vai milem bia, bjp sorkarna state te pawhin an tih duh loh. An tih ngai loh, contract hna inpek dan dik lo leh tenawm lutuk hi. Sa i puan sin chunga tawngtai, rorelna Pathian ram tun din tum sorkar hian an ti duh zel mai ni. Chief Minister leh ruling party President atana Presbyterian Kohhran upa nei inti sorkarna hnuaia hetiang thil a thleng hi Pathian zah lohna leh Pathian pawisak lohna nasa tak a ni, sual a ni. Ram hruaitute mah insual an pawisak loh chuan, dan an pawisak loh chuan engtin nge mipuite hian sual kan pawisak ang, engtin nge dan kan pawisak ang? Ram hruaitute hi entawn tlakin nung rawh se, ngaihsan awm tak, ngaihhlut awm takin thil ti rawh se, rorel rawh se. Eng pawh ni se sawi zui duh ka nei a, kan ram tana thu pawimawh tak tak Petera lehkha thawn pakhatna Bungli chang 70 ah chuan rorelna chu Pathian chhungteah tan a hun tawh si a tih hi kan hmu ni. Zoram hi Kristian ram kan ni. A awmzia chu Pathian chhungte kan ni. Pathian chhungte kan nih avangin tunah hian Pathian lawmtlak leh Pathian duhzawng rorelna dik leh fel chu keimahni a tan a hun tawh a ni. Rorelna chu Pathian chhungte a tan a hun tawh si a tih ziak a ni. Kan ram rorelna ah hian Pathian Lalram a lo thleng tur a ni. Rorelna dik leh fel Pathian duh zawng, Pathian lawm tlak chu chu kan mamawh a ni. Mizo te hi kan ram leh hnam hi Pathian in min ko va, kan hnam ah hian thu a thlung a ni. A thu kan awi chuan nunna leh malsawmna, kan awi loh erawh chuan thihna leh anchhia. Vawiina kan ram dinhmun hi han en ila lungawi thlak kan ti em? Mizote hi Pathian thuawi hnam kan ni kan inti ngam em? Pathian hi kan hmangaih em? Pathian tan kan rinawm em? Pathian duh zawngin kan ram leh hnam hi kan nung em? Khawvel puma harna chang zing ber, chang nasa ber hnam kan ni lawm ni? Pathian thubuaipui nasa ber hnam. Hnam tlem te ni si, zah thla khawp a Kohhran pawl hrang hrang inpumkhat thei lo ngah ber hnam, inkhawm hrat ber hnam, sawma pakhat leh thawhlawm uar ber hnam, zai leh la mup mup nuam ti ber hnam, Pathian thu hmatheh nasa ber hnam, Pathian thusawi uar ber Politician nei hnam kan ni. Nimahsela kan dinhmun hi han en teh u. A lungawithlak an ti em? Zoram chhunga kan chenpui hnam dangte leh sakhaw dang biate hian engtin nge min hmuh? Kohhran bel tlat hnam ni mah ila, hurna te, ruihhlo leh corruption hluarna state kan ni. Sual tinreng bul tangka sum ngainatna bawi a tang tlat hnam kan ni. A lang leh a ruka sual pawisa lo hnam. Mahni hmasialna leh duhamna khawvel politics leh party politics ruihchilh hnam. Kohhran lah Pathian thu taka awm lova Kohhran pawl ruihchilh ringawt lemchan nun nen. Hetiang reng chung hian chhandamna chatuan nunna chu kan la beisei ngam cheu ang a maw? I nunah khan Pathianin lal ber nih a duh. Ka nunah pawh hian Pathianin lal ber nih a duh. Kan inkhawm mai te, kan tawngtai mai te, thawhlawm thawh maia sawma pakhat pek mai te hi Setana huat ber an ni lo. Heng rawngbawlna hrang hrangah hian inhmang viau mah ila, kan nunah Pathian a lal ber loh phawt chuan Setana hi a lungawi reng ang, a lawm reng ang, hlawhtling a inti reng ang. Chu chu a ni, eng dang a ni lo. Setana huat ber leh a duh loh ber chu kan nuna Pathian a lal ber hi a ni. Kohhran bel tlat mah ila, inkhawm taima hle mah ila, thawhlawm thaw tha viau pawh ni ila, Kan nuna Pathian a lal ber si loh chuan Setana sahuat a khawih pha lo. Chuvangin i nunah leh ka nunah hian Pathian a lal ber tur a ni. Chu chu Setana duh lo ber a huat ber a ni. Awle, chu chu kan mimal nun a ni. Chutiang chiah chuan kan mimal nun mai bakah hian kan ram leh hnam pumah hian Pathianin lal ber nih a duh. Zoramah hian lalna leh thuneihna zawng zawng chan a duh. Lei leh van siamtu, lei leh van lal ber a nih ang ngeiin Zoram pumah pawh hian lal ber nih a duh a. Kan ram rorelnaah hian lalna leh thuneihna zawng zawng kan chantir tur a ni. Thuneihna zawng zawng kan pe tur a ni. Ringtu dik tak kan nih chuan Pathian lawmtlak leh a duhzawng rorelna dik leh fel kan neih a ngai. Zawlna Isaia bung khat chang 70 ah chuan, Rorelna fel zawng rawh u tiin Pathianin min hriattir a ni. Tin, bung khat vek chang 27 ah chuan Zion chu rorelna fela chhan chhuah a ni ang tih kan hmu leh bawk a ni. Kan biak Pathian hian rorelna dik leh fel a duh a ni. Bible sawi ang hian rorelna dik leh fel kan zawn a ngai. Democracy rorelna ang mai mai ni lo, party sorkar rorelna ang mai mai ni lo, rorelna dik leh fel Pathian lawmtlak rorelna kan zawn a hun. Rorelna fel zawng rawh u tih kha. Zoram hian rorel a dik leh fel kan nei ngai lo. Nimahsela, kan ram leh hnam rorelnaah hian Pathianin lal ber a duh tawh avangin rorelna dik leh fel chu tih tak zeta kan zawn a hun tawh a ni. Isaia bungkhat chang 27 ah Zion chu rorelna fel a chhan chhuah a ni ang tih ziak Pathian thu kan hmuh ang hian Zoram chhan chhuahna tur, Zoram damna tur chu Pathian atanga chhuak rorel a dik leh fel a ni. Chu chu kan neih hma lo chuan mahni intihdam tumin bei tlut tlut mah ila kan dam ngai lo vang. Gospel Camping leh Gospel Crusade in awmzia a nei pha tawh lo, damna an tling lo. Tin, eng party pawh sorkar se, vawiina sorkar mekah pawh, Tin, party sorkar dang a lo la awm a nih pawhin party sorkar hrim hrim hnuaiah Zoram hi kan dam dawn lo, a thei loh burh. Pathianin Zoram damna tur hi political party kutah a dah lo. Ram rorelna thleng phak Pathian atanga chhuak harhna kan mamawh. Misual te hnen thleng phak chanchin tha an lo ti tawh ang khan ram rorel a thleng phak Pathian Lalram chanchin tha kan mamawh. Kan mamawh tak zet a ni. Rorelna chu Pathian chhungte ah tan a hun tawh si a tih ziak hi tuna kan Zoram dinhmunah hian a pawimawh tak zet zet a ni. A chhan chu He hun hnuhnunga Lalram chanchin tha puang darh tura a koh rah chhuah tur hnam kan ni tlat. Kan Lalpa Isua khan, Tin he Lalram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattir turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang a, chumi zawhah chuan tawpna chu a lo thleng ang a ti a nih kha. Hei hi i chiang ang u. Kan Lalpa Isua'n he thu a sawi khan, He khawngaihna chanchin tha hi a ti lo. He Lalram chanchin tha hi a ti zawk a nih kha. Khawngaihna chanchin tha chu Jentail ho ten khawvelah hian an puang darh nasa lutuk tawh. Nimahsela, Lalram chanchin tha erawh chu an la puang reng reng lo. A chhan chu Jentail ho hnenah Lalram chanchin tha hi pek a ni tlat lo, an subject pawh a ni lo, an khawih tur a ni lo. Anni chu khawngaihna tram awm an ni. Nimahsela tunah chuan Khawngaihna chanchin tha hun hi a liam mek a, Lalram chanchin tha hun a rawn inher chhuak tawh dawn a ni. Tin, he Lalram chanchin tha puan darh hna hi keini rah chhuah tur hnam khawih tur kan subject liau liau a ni. Tichuan, Zentel te leh Zentel lo te tan pawh Mi zawng zawng tan leh thil siam zawng zawng tan malsawmna kan ni tawh ang, rah kan chhuah tawh ang. Nimahsela he Lalram chanchin tha hi puang darh tlak ni tur chuan kan ram rorelnaah hian Pathianin a Lalram a din hmasa phawt dawn a ni. Kan ram leh hnamah kan ram rorelnaah Pathian a lal ber phawt a ngai. Tun ang dinhmunah hi chuan He Lalram chanchin tha hi puang tlak kan ni mawlh lo, kan sual lutuk, kan bawlhhlawh lutuk. Chuvangin hmanlaia kan hnam zawlnei, Pathian tirh, zawlnei Saikhuma khan Zoram sualna hi a nasat tawh em avang leh ramin Pathian a helsan a, a tluksan tawh avangin Pathian thinurna kan tawng baw tawh a, chuvangin Pathianin kan ram hi a thian fai dawn a ni. Tuman kan pumpelh dawn lo, pumpelh tuma bihruk emaw, Tlanbo tum emaw awm mah se, hri in emaw a um zui anga an thi tho tho ang, a ti nih kha. Zoram sualna hi a nasat tawh em avang leh sim kan tum tlat loh avangin Zoram hian Pathian thununna na tak kan tawh a ngai ni. Chu chu Zoram hremna a ni. Zoram hi nasa taka thenfai leh tihthianghlimin kan awm dawn. Chu chu thim thuahnihna chu a ni. Kristian inti ve si, piangthar inti ve si, rawngbawltu inti ve si, vanrama luh tum ve bawk si, nimahsela a ruka sual pawisa lo, a ruka thil sual tih pawh pawisa lo, Pathian ṭihna tak tak nei lo kan tam lutuk, sim tum lo, harh tum lo, insiamṭhat pawh tum lo, chawlawl tlat, Khawngaihna thuthlunga lo luang liam ve em em ringawt hi kan tam lutuk. Pathian Lalram chu ram thianghlim a ni. Hetiang taka ruihhlo leh hurna leh corruption hluarna ram bawlhhlawh Zoramah hian Pathian Lalram din tlak a ni lo. Din a nih dawn chuan nasa taka thenfai leh tihthianghlim hmasak phawt kan ngai a ni. Tin kan hriat theuh angin kan tunlai khawvel hun hi hun hnuhnung, hun hmawr ni tih chu kan pawm thup. Sik leh sa danglam nasa lutuk tawh te, ram hruaitu ropui ber ber, Ram ropui ber ber, ram changkang ber ber hruaituten khawvel indopui pathumna chhuak mai thei reng a nih thu hi an sawi cham chi tawh. He khawvel indopui pathumna keinin thim thuah hnihna kan tih lo thleng tur intham mekah hian sima sim tak taka inti thianghlima Pathian lam kan hawi a hun tawh tak zet zet a ni. Kan sawi fo thin ang khan tisual lo tumah kan awm lo. Tihsuah nei lo tumah kan awm lo, kei pawh nang pawh, tha famkim, dik famkim tumah kan awm lo. Nimahsela, a pawimawh ber chu sima tih leh tawh lova Pathian lam hawi tlat hi a ni. Kan Lalpa Isua sawia ngeiin he hun hnunungah hian sual a pung a, mi tam zawk hmangaihna a dai a. He kan Zoram, Kristian inchhal te ngei ramah pawh hian sual hi a punlun telh telh a, chanchin tha ni lovin Chanchin tha lo kan buaipui zo tawh zawk a nih hi. Gospel Camping leh Gospel Crusade te pawhin rah an chhuah thei tawh lo. Kristian inti ve em em chung si hian, Pathian thu pawh hre ve viau chung si hian kan chawlawl zo tawh. Thi reng chung si hian nung hming kan pu fur tawh mai nih hi. Pathian thu tak kan pawh pha tawh lo. Thlarau tui halna nun pawh kan nei thei tawh lo. Tui hal lohna tur lamah hlir kan tui hal zo tawh a ni. Khawvel politics, party politics, kei kei tia lalna leh thuneihna inchuhna, therhlo leh sum lama tui halna in mi tam tak a hruai bo mek a ni. Bible in sual tinreng bul a tih tangka sum ngainatna sual, nawmsak loh hlauhna, tin hut hut leh huau huau khawvel hlimhlawp umin Kristian inti ve reng chung si hian kan tlan dawr dawr tawh mai ni hi. Kan Lalpa Isua ngeiin sawmte chu tam tak an ni a, thlante erawh chu tlem te an ni a ti leh. Hmanlai kan hnam zawl nei ten he ram thar luahtu turte chu khawvar lam arsi ang phar tlem an nih tur thu an lo sawi te kha hre reng ila Pathian rinna inbuatsaih ang u. Zoram hi thenfai leh tih thianghlimin kan awm dawn. Bible-a kan hmuh angin buh leh buh lem thliar hranin kan awm dawn a ni. Buh lem chu hal ralin an awm ang a, mi tam tak thihna a thleng dawn a ni. Kan Lalpa Isua'n kawngka siama lut turte chu an tlem hle dawn tih a sawi ang khan he hun thim chhah rapthlak tak thim thuah hnihna paltlang turte hi chu an tlem em em dawn a ni. Kan Lalpa Isua ngei pawhin, Lalpa, Lalpa, mitin a zawng chu van ramah an lut lo vang a, ka Pa vana mi duhzawng titute chauh an lut ang a tih kha a tam thei loh hrim hrim a ni. Han en ila, Lalpa, Lalpa tina zawng chu Zoramah hian kan tam lutuk. Nimahsela, Pathian duhzawng titute erawh chu tlem teh chauh an ni. Chuvangin he ram luahtu tur pawh hi a tam theih loh tih hi kan Lalpa Isua thusawi atang hian a chiang em em ringawt mai a ni. Tichuan, he hun thim thuah hnihna zawhah erawh chuan khua a var tawh ang a. Krista Lalram ngei chu he kan Zoramah hian tundinin a awm tawh ang. Zion chu rorelna fela chhan chhuah a ni ang tih ziak ang hian Pathian lawm tlak. Ram rorelna dik leh fel hmangin Zoram hian damna a chang ang a, Zoram hi chhanchhuah a ni tawh ang. Chu Zoram rorelna dik leh fel hmang chuan kan Lalpa Isua thupek ang ngeiin he Lalram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattir turin khawvel zawng zawngah kan puang darh tawh dawn a ni. Thu ringawt ni lovin, a sawi a sawi mai lovin, Kan nun leh kan thil tiin kan chetziain Lalram chanchin tha chu kan puang darh ang a. Kan ram rorelnaah hian khawvelin Isua an hmu tawh dawn a ni. Heng zawng zawng lo thleng turah hian Pathian mite chu tih tak zeta kan lo inbuatsaih a, kan lo inpeih a hun a tiin inralrinna thu kan rawn puang bawk a ni. Political party rorelna ni lo. Pathian lawm tlak leh a duh zawng ram rorelna dik leh fel chu Zoramah hian lo thleng mawlh rawh se. I Lalram lo thleng rawh se. I duh zawng vana an tih angin Zoram pumah leh Zoram rorelnaah pawh hian tih ni rawh se. Amen.